Awle hei, vawinia a hming tih hi kan chhiar dawn a ni. Bible ah hianin a hming tih hi 127 kan hmu a ni. Chu chu helai hianin kan lak tur chu Isua chanchin lam deuh hi kan la dawn a ni. Isua chanchin lam kan la anga a hming tih awmna hi kan chhiar anga chu chu kan translate lutuk lo anga sawi tam vak tur pawh a awm chuang lo va. Isua hi eng nge a nih? Isua hi engtin nge lo pian dan? Hmanlaiah te zawlnei ten engtin nge lo sawi tih kha kan sawi tum chu a ni dawn a ni. Hian 127 kan hmu a kan ti tawh kha. Awle, hmasa berin Bible ka chawm tha vel kan chhiar dawn a ni, a hming tih kha thupui tur a ni dawn a ni. A hming kan tih khan enge a hming chu enge nih tu nge nih tih kha kan sawi tum chu a ni dawn a ni. Awle, Isaia bung sarih chang 14 kan chhiar ang a. Chuvangin Lalpa ngei chuan chhinchhiahna a peng che u. Lalpa ngei chuan chhinchhiahna a peng che u. Ngai teh u nula thianghlim pakhat a rai ang a, pahnih a ti lo maw? Pathum a ti lo, panga a ti lo. Nula thianghlim pakhat a rai ang a, fapa a hring ang a, a hmingah Immanuela in sa ang tih inziak hi Isaia bung li chang 14 ah, Isaia bung sarih chang 14 ah zawk kan hmu a ni. Isaia bung sarih chang 14 ah khan kha tuna kan chhiar tak kha kan hmu thei a ni. Awle, nula thianghlim tih chu kan han sawi fiah deuh dawn ang a, mipa laka him, mipa la pawl loh, mipa la fawh loh te pawh ti ila han sawi uar ila a dik in ka ring a. Mari hnenah vantirhkoh an kal khan Mari hlau suh, Pathian ngaihsak mi i ni e, Pathianin a hre reng che a, Pathian tan fa Pathian i pai dawn a ni tih kha an hrilh a. Tichuanin nula thianghlim pakhat, pahnih an ni lo, panga an ni lo, sawm an ni lo, pakhat tih kha kan chiang a. Chuvang chuan nula thianghlim pakhat a rai anga fapa a ti, hmeichhia a ti lo va, fapa a tih avang khanin tu kha te kha lo chhinchhiah ula, nakinah kan sawi hunah te pawh ah chumi pawl doctrine ila, chumi pawl doctrine i sawi tih kha ni loin Bible ami kha kan sawi dawn a ni. Bible ah a hming tih inziak kha Thupui kan tih tawh kha kan thupui chu a hming tih kha a nia. Chuvang chuanin eng doctrine mah kan la dawn lo, Press pawh kan la dawn lo a, UP, Oneness pawh, Trinity pawh kan la dawn lo. Bible ami kha kan la dawn a, a dik kan zawng dawn a ni. A dik ber kha pawimawh. Chuvang chuan dik hlei lo kohhran kan ni, chumi pawl kan ni tih kha a tul lem lo. Chuvang chuanin keipawh Wesleyan Ka nia tuna hma te chuan Service an te pawh ka ni a, Reformed Presbyterian Church te pawh ka ni a, Thabalnikul Missionary Church te pawh ka ni a. Tunah Melbourne ah Australia Melbourne ah ka awm a, ah Kohhran hming phuah chawpin Mel ah Victoria Mizo Kohhran phuah chawp tak tak a nia tumah khawiah mah a awm lo. Melbourne ah chiah a awm. Burma ah pawh a awm lo a, USA ah pawh a awm lo a, Aizawl ah pawh Mizoram ah pawh a awm lo, Burma ram chhungah pawh a awm lo. Philippine ah pawh awm lo va, Korea ah pawh awm hek lo, China ah pawh awm lo, chuvang chuan Melbourne ah pawh Melbourne ringut chhung area te khuan Muranda Melbourne chhungah Victoria Mizo Kohhran tih kan phuah chawp kan bel chawp kha chu chu kan Kohhran in nghahna a ni. Mahse doctrine a ni lo kha kha. Kan doctrine chu dang leh daih a ni. Chuvang chuan doctrine mumal pawh hi kan nei pawn ka ring lo a. A chhunga awm ho te pawh hi zawt ila, an dok kan doctrine pawh hi hriat awm ka ring lo. Kohhran upa te pawh hi zawt ila, kan doctrine kalphung kan neih dan, kan kal thin dan te pawh kan tih te pawh hi hre lo vang. Chuvang chuan a rawn thleng a, thenkhat chu kohhran upa kan thlang a, an duh duhna rawn hruai leh a, duh duh hruai kawi theih a ni lo. Bible Pathian thu hi chuvang chuan Pathian thu taka kal tur a ni. Awle, Bible chang kan chhiar leh ang. Isaia bungkua chang ruk kan chhiar ang. Kan tan naupang a lo piang a, a ti. piang tawh a ni. Hei maw a piang tawh sawina tur a ni. Mahse Isaia hun laiin a piang tawh em Isua kha? Aw, a te pawh kha lo inzir la, lo inchhut rawh. Mahse tuna kan lehkha Mizo ziah an leh hei Mizo ziah chuan hei hi Society of Mizo Society ho siam kha a ni Bible hi. Tichuanin kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a, a ta a a a tih kha hmang zel, awm tawh awm tawh tih kha a ni, past tense a rawn hmang zel a ni. Rorelna chu a kawngkiah a chuang ang a, aw a chuang tawh. A hmingah chuan a chuang a, a hmingah chuan maka remruattu a, Pathian chaka chatuan pa remna lal an ti dawn si a. Aw, amah ah chuan fapa pekin kan awm ta, kan min pe tawh, a rilruin an ti mi tam takin. Genesis khawvela mihring a siam hma daih hianin dan bawhchhiat pa in vanah khianin dan a bawhchhe a bawhchhe tawh a sual an peih thla a leiah chumi hnuah chauh mihring hi min siam a ni tih mithiam ten an sawi a ni a dik ka ring. Chuvang chuanin ka mihring siam te hi Eden ah ka dah anga Eden huan ah ka dah anga tichuan Diabola chuanin Satana chuan lo thlem in lo thlem tluin lo bawhchhe tir mahsela Ka tlan leh ang tihna a nei vek tawh ruahmanna siam sa vek tawh tiin an sawi thin a, mahse hei pawh hi ka ring tho a dik ka ring. Bible ah hianin an ziah danah hian kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a a ti a, a a a hmang zel a, min pe dawn kan la pe ang a ti lo va, pek tawh tiin a hmang zel a ni. Chu chu a hmingah chuan hming a ngah em em mai a. Maka remruattu a, Maka remruattu a, Pathian chak a, chu Pathian a nih tih chu chatuan pa, chatuan pa pawh a ni, remna lal a ni, panga a ni chu maw, chatuan pa, Pathian chak a, remna lal, remruattu a, a rem a ruat dawn Maka, Maka Pathian kha a ni zawng a ni zo vek. Hei hi Isua, Isai hian a sawi na a ni. Pathian vanah thu luau a, rawn kal rawn kal peih lo a, a fapa rawn tir a tih kha rawn ngai suh. Thil dik lo. Thar ta kawl pastor ina Evangeli pastor nihna sawi kha ka hre reng a. Enge sawi kan tih chuanin ani kha nen Isua hi Pathian fapa nih chuanin a nu tunge niang? Tunge a nu hming min hrilh ru tia Isua khanin Mari kha a nu kan tih dawn chuan ka nu a ti ngai bawk si lo va, hmeichhia a ti mai thin a, hmeichhia a tap suh, in fate tan tap zawk rawh u te kha ti Cross-a an khen beh dawn, an khen beh na an lo na kha. Chuvang chuanin Mari khan a lo tah a, aw a ti avang lei nat a, a tah ve lawp lawp a kan hria. Mahse Isua khan ka nu min tah suh a ti lo reng reng, hmeichhia tap suh. Mihringin ka nu mahni pianna nu hmeichhia tia chhang bawlh bawlh chu mi a tak kan ni ngai. Kan thinrim tawp khawk te a kan lo ti palh te nih chuan le thil awm thei pawh a ni ang. Mahse chu kan ti dawn lo. An ti nih pawh in chhir viau ang. Chuan Pathian a ni dawn. Isua kha Pathian a nia. Pathian a nia. Pathian meuhin a mahni nu te pianna nu hmeichhia A nu tak tak loh chuan hmeichhia kha ti dawn lo reng reng, a zah dawn tuk. Chuvang chuanin Isua khan nu a nei lo, pa pawh a nei lo. Amah kha pa, amah kha Pathian a ni. Chuvang chuanin Martha, Mathai ziakah pawh Isua hnenah dam lo an rawn zawn a, an tam lutuk a, a luhna awm lo a, inchung kawngkhar an rek pawp a, kawngkhar chung atang hruiin an thlak thla a. Damlo ke bai kha i sual ngaihdam a ni ta a ti mai a, mahse tungai lo lo thinrim a sir ami te an lo thinrim a ni, puithiam te kohhran upa hruaitu kan tiang chi kha tun angah chuan chutiang tawngkam chu hmang ta ila dik ang, puithiam te zawl nei an ti ve te an lehkha ziaktu te mithiam an an hotu te khan thin a rim a ni. E nang hi Enge sual ngaihdam ni ta te tih ve ringawt a, Pathian chauh lo chuan sual a ngaidam thei nei nem tiin kha kha Isua chunga Isua chunga action an lak bul tanna pakhat a ni. Isua kha thi ngei ngei tur an tih duhna a ni. Juda danah Israel danah hian. Pathian sawichhia chu thi ngei ngei tur a ni tih a ni. Chuvang chuan Pathian a sawichhia an ti a, hrawsa thi tlakah an ngai ta hmak. A, Pathian Isua hianin mi tam tak chuanin Pathian vanah amah a pa la awm tur ang hian kan ngai a, mahse Bible in khan kha min zirtir lo tlat. Pathian Isua hian Pathian va nei leh tur leh va awm turah hian kan ngai a, mahse ni lo. Amah khanin Pathian in a famkim vek chu chu kan la sawi zel dawn a ni. Chutah chuan Awle Mathaia bung khat chang 21 kan chhiat leh ang, a sawi lutuk loh nan. Mathaia bung khat chang 21 Fapa a hrianga a hmingah Isua i sa ang, ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a, a ti a. A mite chu sawi zau dawn chuan hetah pawn sawi zap tur minute 10 15 lai sawi theih darkar chanve pawh uar duh chuan pawhfan duh chuan a pawhfan theih. Mahse kan pawtfan lovang, kan sawi sei lovang, minute hnih khatah kan tawp ang. A mite chu Israel tih kha ni mai rawh se. A bung chang bungah chumi a khami tih chuan chuan kan phawrh a kan lak vek dawn chuan a sei dawn lutuk a. A bung leh changah te khawiah nge Pathianin a fate a mite Israel an nihna tih chu in duh chuan a hranin Bible changin kan rawn la theh chhuak leng a. Zawng peih lo, hmu thei lo kan awm anih chuan a hran pa pawn mi rawn call ula, mi rawn mi rawn zawt chat ula ka lo hrilh chat chat dawn chuan a ni. Pathianin a mite a mite chu Israel te hi a mite an ni. A bul tanna chu khawiah nge? Isaka Isaka fapa Jakoba 21 ah chuan a mite an thil tihsual lakah a chhanhim dawn si a an ti a ni. A mite an thil tihsual chu tihsual lakah a chhanhim dawn si a tih a ni a. Chuvang chuanin Israel te ho khan awle kha ti kha a ni a, a mite chu Israel te an ni tih kha chiang phawt ila. Zentel te pawh an ni lo va, Greek pawh an ni lo, Awzemi pawh kan ni hek lo. A mite chu Israel te kha an ni. An mite a mite Israel te nih chuan a mite an thil tihsual lakah a chhanhim dawn si a, a chhandam dawn si a tih kha a ni a. Chuvang chuanin Mathaia bung khat chang 22 kan chhiar zawm leh ang. Kan chhiar zawm leh ang a, tin Lalpa zawl nei ka ah ngai teh nuna thianghlim chu a rai ang a, fapa a hring ang a, a hmingah Emmanuel-a an sa ang tia a sawi kha. 25 ah Chang Mathaia bung khat chang 25 chhiar kan daih ang. Nimahsela fapa a hring hma loh zawng a pawl lo. Tin, a hmingah Isua a sa ta a, Immanuela tih chu kan hnenah Pathian a awm. Pathian a awm tih chu tu nge a hming chu Isua. Isua chu kan hnenah a awm a, a awm kumkhua bawk ang. In zingah ka awm ang a, Pa hnenah ka chho ang a, in hnenah ka awm kumkhua ang. Tichuan Pa hnenah in awmna tur hmun kan hmun a ka van siam ang a, ka lo kir leng a ka lang cheu, amah vek kha rawn kir leng a min la dawn a, amah vek kha kinah Pa a awm dawn a ni. Chuvang chuan Pa Pathian thu runa rawn awm turah hian kan ngai thin a, a dik lo. Kei chu Pathian hian Fapa Isua hi a nei a, amah a Fapa rawn tir a min rawn chhan chhuak, min rawn chhan dam ti ta ila, Ka awih lo, ka duh lo. Engvang nge? Keini pawn kan ti thei lawm, hau chu mihring pawn kan ti thei lawm. Mi in fapa pakhat a nei a, a thih ai turah a ram ram lal aw hetiang hian teh khian thu ni sawi daih ang. Ram lal pakhat in fapa pakhat a nei a ni. A pa hi kum 40 leh tih vel a ni a, entir nana kum 15, kum 50, kum 45 lo ni ta se. A fapa hi kum 20 mi lo nei ta se la, emaw hnih nga pawh ni rawh se. Tichuan a pa kha ram aiawh a thi turin ti ta sela, a thih chuan in dam vek ang tiin a pa khanin, E ka thih aiah ka fapa i thi se dam vek rawh se ti ta se. Miin kha lal kha thi ngam si lo, a mite aiah in pe ngam si lo chuan lal atan an duh leh ka ring tawh lo. Chuvang chuanin nakinah kan chhiar leh zel dawn lo ngaithla leh rawh le. Amah nge a ni a rawn kal ni, Pathian nge kha. mihringah a rawn chang a, mihring Mari pumah a rawn awm a, mihring a rawn chang a, amah ngei a rawn kal a, amah ngei a tho leh amah ngei kha a rawn chhuk leh dawn a, chho a chhuk a, chu chu amah ngei chu ni tih kha kan chhiar leng lo ngaithla zel rawh. A tawp thleng khan ngaithla la, Pathian a nih zia i hre chiang dawn a ni. Eng dawk thin mah kan la lo ang kan tih kha Bible thuin kan sawi dawn kan tih kha maw. Awle Luka bung khat chang 31 kan chhiar leh ang. Helai khan a chinah kan chhiar kha a rawn confirm a Isaiah kha fapa a hring anga tih kha hetah Isaiah khan kan chhiar tawh bawk a. Isaiah bung sarih chang 14 khan kan chhiar a, kha thu bawk kha Mathaia bung khat chang 22 khan a rawn confirm leh ka ti duh a ni. A rawn sawi nawn leh pawh ti ila dik ang. Tichuanin Mathaia bung khat chang 25 khanin fapa a hring a, fapa a hrin hma loh Marina pai chhung khanin Josefa kha pasal anga nei avangin kha pawh kha fiah takin mihring tena kan hriat fiah theihna tur leh a nih loh zia Josefa leh Mari kha a nu leh a pa nih loh zia a awm hawh chhul hawh a ni tih a chian nanah khanin Mathaia bung khat chang 25 khan a rawn sawi fiah leh a ni. Fapa a hrin hma loh zawng Josefa khan a pawl lo. Chuan fa a nei a, Marin a hmingah Isua sa nghal a ni. Mahse, Mathaia bung khat chang 21 ah chuan a hmingah Mathaia bung 21 ah Mathaia bung khat chang 22 ah chuanin a hmingah Immanuela an sa ang a ti bawk si a, a inkalh tai mi ni nang Immanuela chu Mizo chuan kan hnenah Pathian a awm tihna a ni mai ni. Chuan kan hnenah Pathian awm tih chu hming a ni tak tak lova, a hming tak tur chu insak tur chu mihring te lei tena kan koh thiam leh kan hriat thiam theih te chuan Isu insa ang tih a ni. Chuvang chuan Isu kha Pathian a ni. A hmingah chuan Isua an sa ta a tih kha a ni. Tah hian a rawn piang ta khawvel a, a hmingah chuan Isua an sa ta a ni. Awle Luka bung khat chang 31 hianin kan nem nghet leh zual ang. Luka bung 31, Luka chang khat, bung khat chang 31, Ngai rawh, i rai anga, fapa i hring anga, a hmingah Isua i sa tur a ni. Chu Luka hian a rawn confirm ve leh theuh a, tah hianin Mathaia bung khat chang 25 khan Isua in sa a, an sa a, an sa ta a, a ti a. Tichuan Luka bung khat chang 31 ah chuan Isua i sa tur a ni tih kha van tirh koh thu pek mihring sak a ni lo, Isua hming hi. Duh duh va sak chi ni lo, duh duhna rawn sak rawn phuah ve mai mai kha ni lo. Keini mihring te chu duh duh kan phuah tir a, duh duh kan sak tir mai mai lawm. Duh leh hming in ang ten tam lutuk. Duh leh kei pawh Lalthanun nem a, an tia. Mahse Lalthanun nem a tih kher kher hi ka hming ang hming pu hi ka la hre miah lo, ka la hmu ngai lo. Lalthanun nem a han nih tawp mai hi vang tak a ni tiraw. Kan uina zanaih kunga tih hi ka hmung a tawp a awmah chuan ka hmu ngai lo tiang deuhin keipawh a tawp a awmah chuan Lalthanun nem a han nih tih hi Melbourne Australia thleng thleng pawh hian ka zawng a ka la hmu lo. Nakinah USA thleng thlengin ka la zawng ang ka hmu nge maw maw. Awle Luka bung hnih chang 21 kan chhiar leh ang. Tin a sertanna tur ni riat a lo tlin chuan a hmingah chuan Chhula a awm hma reng a, van tirh koin a sak tawh sa Isua an sa a, nem nghet leh zual tawh. Chhula a awm hma a awm hma rengin van tirh koin mihring hnenah an sa tawh. Pathianin a tir daih tawh, Isuain a hming tur thlengin van tirh ko kha tir vek tawh. Ka mite saw an kal bo zo an bo zo ta, sual lam hawiin an kal liam zo ta, anmahni dinhmun ngei pawh a hrechiang tawh lo. Tunge min chhan chhan chhuak tur ang? tia a au khan van a au khan tumah van tir koh kal thei leh kal ngam an awm lo. Min chhan thei turin mihring te kan sual hawi kir tir let leh thei turin Pathian a au in tumah an rawn hawi lo. A fapa in hei i fapa kei ka awm alawm a rawn ti lo reng reng. Fapa nei tih kan hre lo. Bible ah awm lo. Awm lo hi inzirtir tur a ni lo. Isua kha Mari hnenah a rawn piang ve a, mihring danin a rawn piang a, mihring dan a rawn pian chuan mihring hawrawp title ang thap a zia ngai, Fapa. Isua chu Mari fapa tia thu a zia tur. Fapa. Hmeichhia nih chuan fanu. Khawvelah pahnih chauh kan awm mihringah, hmeichhia mipa pahnih chiah kan awm. Fapa a nih avangin fapa, hmeichhia lo nih chuan fanu tih tur a ni mai. Fanu ni reng sia fapa tih ziah chuanin nangmah leh nangmah dawt in bum a ni. Chuvang chuanin kha kha a tawp kharna tur lampang a ni dawn tawng a, tah hian hei hian kan khar nghet dawn a ni. A hmingah tih khanin thupui a ni a, a thupui kha a hmingah a hming tih kha a nia. Chuvangin a hming tih kha thupui a ni a, chuvang chuanin tuna ka rawn khar duhna kharna tur Bible hi Bible chang khat chiah kan chhiar ang a, Society Bible ziahna leh King James ziahna kan chhiar ang. A inang chiah lo thumal kha, thumal lam dun kha chuan ang mahse a ziah dan hawrawp a inang lo avangin kan chhiar dawn a ni, a pahnihin kan chhiar ang a, a tawp kan khar ang. Awle, tawpna Thawnhnih Johana bung khat chang sarih. Bumtu tam tak Isua Krista chu tisain a lo kal tih tan lotu kha khawvelah hian an lo chhuak ta si a. Aw, chutiang mi chu a ni bumtu leh Krista dodaltu chu. Aw, chhiar reng aw, a tha e, hei hi ka duh ber a ni. He kan chhiar zawng zawng a khar nana ka dah thlap i a chiang em em a, min hneh a ni heta tangin Isua hi pa a nei lo a, fapa pawh a nei hek lo a, amah hi fapa pawh a ni bawk hek lo a. Khawvel mihring a lo pian ve ve mai mah khan fapa tih a ngai. Juda danah a rawn piang a, Juda dan a zawm vek. Juda dan a zir chhuak ve vek tih kan hre vek. Zep tur awm lo. Juda danah mi pahnih thu a dik tih in tih kha tiin mi pahnih thu a rawn ṭawm ve char char. Chuvang chuanin thawnkhat Johana bung khat chang sarih chhiar nawn leh ang. Bumtu tam tak chu bumtu. Dawt sawitu, dawt sawi thin, dawt sawi tur. Isua Krista chu tisa in chu Isua Krista chu tisa in a lo kal tih tan lo tu kha, tan lo tu kha an awm dawn, la tan lo tu kha, helai hianin tan lo tu te a ti lo a, tan lo tu kha a ti, la tan lo tu Isua kha tisa ngeiin, Isua Krista chu tisa ngeiin a lo kal a nih leiah. Isua kha Pathian a ni tih kha a chiang hle tawh tawh. Chuanin tan lo tu Isana lo kal tih tan lo tu kha khawvelah hian an lo chhuak ta si a. Aw, an lo chhuak dawn. Isua kha Pathian a ni lo a, mihring fapa, Pathian fapa mai mai lo, amah biak tlak tak tak a ni lo, amah chu a pa Thil tih theihna ang a nei ve lo, a tluk lo, a pa Pathian a tluk lo. Kan ti palh ange. Fapa sawi chhia chu ngaihdam a ni ang a, pa sawi chhia erawh pawh ngaihdam a ni ang. Thlarau Thianghlim sawi chhia erawh chu ngaihdam a ni lo ang. Isua khan Thlarau Thianghlim a tel. Thlarau Thianghlim loin engmah dam lo a ti dam thei lo va, Thlarau Thianghlim tel lovin phar a ti thianghlim thei lo va, dam lo a ti dam thei lo va, mitthi a kai tho thei lo va, zeng a ti dam thei hek lo. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hliin an thil a ti dam thei a ni. Mihringah Thlarau Thianghlim Pathianin mihring ruangam a siam a, Thlarau Thianghlim min dah. Chu chuan kan nung, chu chuan kan che, mihring taksa hi Thlarau Thianghlim chhuah ruala milim milem ang mai kan ni. Chu chu hrechiang apiang chuan Isua Pathian a nih zia tih hrechianga tantute chu a opposite ah chuan vanram an ta ni si a. Tan lotute chu bumtu leh Krista dodaltu an ni. Isua i ṭan loh chhung zawnga Pathian ni lo a, Fapa ang a i ngaih chhung zawng chuanin zirtir nawn leh ngai ang tih hlauhawm a nia. Chuvang chuanin tuna mi kha Society Bible, Society Bible a mi a ni a, King James kan chhiar reng. King James chhiar reng aw. Thawmhnih Johana bung khat chang sarih bumtu tam tak Isua Krista chu mihringah a lo chang tih Pawm duh lo tu chu khawvelah hian an lo chhuak ta a ni chuan tunlai takin a rawn ziak ta a ni. King James, Pu PC Biaksiama lehlin kha a tunlai bawk a, tunlai takin a rawn ziak. Chutiang mite chu bumtu leh Krista dotu an ni. Dawp mai ni a ni chuan bumtu leh Krista dotu. Krista Isua hi fapa mai mai lawm tih a ngai nep. Paul te kohhran te kan awm ang a, kan awm tawh mahse ka hria ka sawi dawn lo. Ka sawi chuan hei a lo ngaithla ve siang a, rilru nang. Chuvang chuan mi rilru na lutuk turin ka sawi dawn lo. Mi rilru, mi mi doctrine, mi rinna tan lutukin ka sawi dawn lo. Bible a ka chhiar a chin chiah, ka tawn chin, ka rah chin chiah ka sawi dawn. Sawi uar deuh dawn ila, sawi uar deuh tur pawn ka hria, mahse ka sawi uar dawn lo. Chuvang chuan hei hi tha thawn kha a thawn hnih zawhan a bung khat chang sarih bumtu tam tak Isua Krista chu mihringah a lo chang tih lo a lo chang tih pawm duh lo tute chu khawvelah hian an lo chhuak ta. Chutiang mite chu bumtu leh Krista dodaltute an ni. Chuvang chuanin kei chuanin engtikah mah ka dodal ve dawn lo, ka dodal thiang lo a ni. Tu doctrine ah mah ka innghat lo va, tu rinna ah mah ka innghat lo a, ka rinna ka innghat a, ka Bible doctrine ah hian ka innghat a ni. Bible hi ka rinchhan a, tawngtai ka ngaisang a, ka ngai pawimawh a, Bible hi ka duh a, Bible chang hian min ka nun min hruai sela, rinna lama ka chak loh hun chang a awm ang, thil tihsual chang ka nei tho ang. Mihring ka ni a, ka nei thei. Ka mahse, chu nei thei lo tur pawn Thlarau Thianghlim in a min chenchilh tlat chuan engmah ka nei lo ang. Mahse, Thlarau Thianghlim in min chenchilh em, min chenchilh lo em tih chu mahni ah ka inhria. Chuvang chuan keimah ka inhre chiang a, nangmah ka hre chiang, keimah ka hre chiang tluk hian Lalpa Isua hi hriat chiang ka tum a ni. Chuvang chuan Pathian nge a nih a rawn kal leh dawn a, next coming tih fo hi rawn kal leh tura chu amah a ni, a vawi hnihna pawh amah tho. Chuvang chuan kan chhiarna tam tak Bible dangah chuan thir tiang anga khauhin ro a rawn rel dawn tih te thupuan bung sawmpakua chang 16 pasarih te kan chhiar kan hmu. Chutiangah pawh chuan a awm a ni. Chuvang chuanin Isua kha a hmingah kan tih chuan a hmingah khan Isua hming khawvela mihring a rawn kalna ah mihringah Isua hming a neih ve ngai. Hming a neih loh chuan tunge hming nei lo tawp chu mi mawl an rawn kal thei lo reng reng. Zawldanah awm dawn se an duh lo an deng hlum mai ang, an paih mai ang a pian hnimin. Hming nei lo awm theih loh chuan ih registration engkim neih ve ngai pianpui nu leh pa te neih ve ngai a nau a nau a nu leh pa ten Isua pian hnuah pawh fan nei leh a Juda te pawn nei pianpui mipa a nei nual tih te pawh kan hria chuvang chuanin Pathian khan engkim a rawn neih ve ngai mihring a rawn piang avangin chuvang chuanin mihring a nih avangin mihring Pathian fapa ang a ni lovin mihring fapa tih te an ko a Pathian fapa tih te an ko a. Chuan koh dan a tam lutuk. Kha kohna kha inghah tur a ni lo a, a thil tih theih zia leh i pa khawiah nge an tih pawh a pa sawi tur a nei lo a, kei mi hmuh chu pa hmuin ni. Kei hian khawnge Pu Lal i pa, Pu Nem i pa te min tih sel a, kei mi hmuh chu ka pa hmuin ni mai tih ila min deng hlum mai ang. Dawt sawi hmang tiang a, chuvang chuanin fapa pawh ka ni, fapa ka nih lai chu ka pa hnena ka awm lai khan fapa ka ni, tunah chuan ka fate bulah ka awm a pa ka ni. Thlarau a ka thawh leh hunah, ka thi a ka thawh leh hunah, thlarau ka thawh hunah, thlarau in ka awm dawn, thlarau pa ka ni mai. Pa leh fapa leh thlarau thianghlim ka chungah pawh awm. Mahse, chu ka chhunga awm pa leh fapa thlarau thianghlim ka rinna hi innghah chi ka ni chuang lo va, mahse innghah lohna chi pawh ni chuang lo va, ka ring thei a, ka ring lo thei, ka thu thu a ni. Mahse, chu tah tah chuan power kan nei ve. Mahse, i rin duh leh duh loh kha nangmah a ni mai. Bible ami kha i ring la, chuan chhandam i awm, chhandam in awm ang tih kha a tawp khar nan ka rawn hmang teh ang. A hmingah Isua an sa ta.